Chibai le vek ule kan thon thu kan chhiar than le ngal mayang Victor Lalpekhlua the killer Ziaktu Hriatpuia pachaw thenlina anrung kongka kik dot dot thoma chuan Victor le Merite chu an har zoka an vahun chuan an chia hlo nula pakhat chu lau thong ti sha tak hian a tholop hlopa kapu chu a thoto lo ti na khur dar dar maile oi ka du lo ti in Meri chu atlam phei ngala apa chu vanhai chilin akwa asoya a lom lombok chang turin nun na reng anei to lova a khovel le achung ko nei chhun chu anral zauta tuna chuan Victor chau chu anei chhun ani a ani la chu hri chianga chi atana mila omber ani si o Mary itan khwavel reng eng love atopa ba ki om chi lo chanchin chu an than thuaya jampora hotele mi puilam po anon lang chuk chuk mai Mary chu atana chat ema wangin akai fowa Victor meupon an nem zo lo ani bere an chanchin chu ramchul lawa chuan alo she thuaya Victor chu a phone tangal Victor chuan ala boy thule engkim chanchin chiang taka ala shilwa tur thu alo changin anin biang te chu anti topta ani khwa alo wara Mary chu alung oi thei mot lo achung ko nei chun achan miawa tu inia dem theyang ni jampore chu ropui taka vuiliam ani a thlan po ropui takin an siam bawk police officer rozawa ina chuan afanu chuan phone a signal mela chuti lai chuan kongkharon in ki karin anupui na wahon chuan tudang ni lavin anna awanga reitak boy to anga MMPC alo ni oi ilo kala ni mo ti in ham hai si lombok si in nunui chu anui warwara kaman khacha pisia chuan ti supin anin kailuta a rozawa po chuan lolomin a hlotlina chanchin te chu alo shevi a an department in anglo ma se anin lompui thiamin anin za ton khop mai rozawa chuan afanu thingpui lumlai chuan tunlai chu Mizorama smuggling atam nge mai aron ti chhuaka pisia ngai venzong tak alo ni a ni e kan ho tu te lam hian ma an lahar ka ti khopa chin alo ti ve renga nya dik tak chuan mi hosa tam tak le thil ti thei deuh deuh tu hi anin rol na cha ema kan ram shoi tu te meupo an chingam lo chuan ni hi mo rozawa chuan ate chuara phairama kan pu te chen khwan anin rol ani che kanga heti tak maya ama kan langam lo hi chu apui khop mai kan ramin ala chat pha do na ni hi pisia chuan alo ti ve bok rozawa bok chuan aming chuan min han chui tir ve na in kan mu chhuah hi an hlawani bera kal thui po hi an ngam tak tak lo keini la kan pension kumte lo ni to bok si a kan che thei to meu si lo ti in poya ti mel khop mai nu chui lam bok ami in lo sei dun le tak ti inu nui chuan thingpui choi chung chuan ron ti a anui var bok niamole abak sei tur om hek lo apa chon lo ti ve maya pisia ero chu thil ngai to thui tak hian angoi ro thung enge ni le ta wung che hian nu in ngok zo pa ti chuan aron har chuak zoka rozawa lam chu hoin keini thalai deuh te kuta hian da sela chu azia deuh turania atia rozawa po bunghut hutin niwak mai kan sarkar hian chui chhuah tak tak atum lawa chui lo top aya ti in aming mai in khe sakal tirani alo ti ve chuara khalam kha chu du to ula thingpui kha in ru nu nui chuan alo ti wara anni po chuan ngoi rengin an in ve mai bok Lucas chuan te boi hne na min lo ngak lok ro o karei lawang ti in college lam chu apan le ta a ngoi rengin thutna an siam lam chu te boi chuan apan phei nak mai dakar chan vedon a nga hnu chuan aron chuak thei shama kati palut tu ka zong reilu tu ka ti in ha tholop lopin Lucas chu a thutna bula chuan aron dinga engei wa chon chiama te boi chuan en ha chung hian alo ti a happy birthday te boi ka mangai che ti in a hnung lama tang chuan pangpar aron phora oi ti in a lom box si lai box si chu a mai hopa a chang le a in soi le ne ni chem lavatla ti in Lucas chuan a thil ken chu a thing che zewa kalomi o ti in a hnim wang arim tuilu tuk nui var chung hian aron ti a Lucas chuan hlim takin alo thlir veng mai min kwa don lawem ni Lucas chuan ti a ka zak chu tiang chui su mi min mo nge te boi chuan alo ti a Lucas lung oi lo der mel chu enin anui le sena ni danga o a ti zewa ni dang iti zela kispo kala lo Lucas chuan alo ti le a mui chu han hup sakin mi in ichong te kha an sia ang sin te boi chuan ti a
abial nuril ru thiang hlim lutuk chuan avati hlim tak em kaipo chu angam manglawa ma se luka sa chuan tiluin akaya in lampan chuan ke in kal nak nak mai luka sa hi thingtlang khwa ni in aizola college arun kala in hlofa chopa college kal ani boka atumpo aru khop mai an unaw zinga no pangber ni in a ude pan ni in anin lama na an thoka an naw tan chuan anin pezovin anu le pa te po anol ne khop mai te boi ve thung hi chu pro jawa naw pusang lena fanu nei chun ani a unaw pian pui dang nei lovin ke theidom taka andom ani bok ama hi minun twang le mi pui sui hlau tak ani a aril ru po adoi viawa aka zen nu nui nen hian anin kom ve thin chumi ti lawa chuan an venga mi debi chu a thian ani deuh mai khulai chuak tam lo mi tak ni in luka sanen po hian first year atang khan anin mel duwa second year ani nuwa anin ngai zong ve chok ani tunma in bel pa te soitur anei lawa bem tu le ngai zong tu chu amu ve viau na in anu in hun alati lo awangin anei du ngai lo shim shima college akal nuwa ero luka zonun tlong anen anin tonga amu tirphat atanga ami padu zong tak ani ve awangin anu chu ngai zong nei ve adila anula chuan inei dai to emokatia ti in alo nui vel mai mai chi a second year BA anni khan achang ve ta ani te boi te in an vethen chuan luka sa chuan I chung ten min hui lau sia ka hole mayang ati fiam thu a te boi chuan lawang po ani lo ka zaka lom alo ti nuam lo ati mel khop mai luka sakal tur chu zoite in dhule tuite lo in zukla avati a luka sa chuan nui ru tut tutin ngai lo mero che karon bi ang che ti in abana vaya akal santa ani hello kapa o enge ni chanchin le kapa irin phak ba kin ka hlotlingang Victor choi chiang vatte pa thil pakhadil che ka duwa enge soila enge nita zampura fanu hian ka fa apaya ka mangai ani enga I ata emni nilave ka pa hi ka nei min phal sak chuan abak chu dil che ka tum lo ho phut ula ani chuan ka han soyangi o ole ka kaltir khan a hote pali lai chu pon lama changin ka da cha a ma se kha thil khan omja anei vak don lo ti sha in chung lama changa beidan ka ngai tuata a fanu mel thatak anei ti she thwa in ka in mai tir ta ani te chuan ke po chu amangai na thanga nge chuan ka oka ma se nang pu in hei chu a theilo ti in thu min cha chuang lawa ani em ka pa o ni e ti chuan jam porale a fanurin na chu ka hlo chuak ta nge ya a fanu chuan ka fa apai mek bok mel thatak ani ka pa chuan mo a in le ramte asum do na zong zong te chu ka puta jam pora chuan ada ta veka a tho pui te po min me sha tir vek bok chumi nuwa chuan damdoi ka ron cha mang khan akal ka ti chia a thi har em awangin ka ti hlum ta ani he thil hi tu manan shilawa minjing em vek bok chuan meri hi khata khan ka ron shwai do na kalo thlen ma in ka che dan chu kan mi te kha hlo shil vekla meri chanchin po su yang che tu ma in apa chunga ka che dan ni an shil tur ani lo bukang chu I thei don chuan engkim hi ka pingal vekang che Victor chuan ati moi mola lo ho ula engkimi du dani na kalang boya iti chalu tuke ka chuang le mai che anin biak na chuan ti top ta a Victor chu anu pui omna lampani na inkhal ho a tuna chuan engkim adu dana akal thei awangin ahlim veng to mai ani ama engthil nge lo thleng don ti chu hunin alashil chopzel tura angai ilovo ho harve Victor mere chuan angai ti sha takhian lo ti a nia thil pui mo ti tur ka nei loka yom lo hi chuan engkim hi are ru izela ka ngain ka thalel lutuk chi a nin mai ka ni ang ti ka hlau hian ka hlau wang hian ka po ngam lo zop chi ani enga nge mo ka nin ngutang chi le local te ti in ko afungwonga ka pa bula han ka lang o ati supa ipa ala dammo mere chuan makti mel ta khian ati a Victor ero abu ngat na thung oye ka mu chak lutuk Vic abula omi phalangem phallu tuke kanom dai don ami ma se helai mun hi kapa inti dana shemayang hadam photte ang ti nan chudun ta a zing lamda rukle mini somli panga ani a pc phone chu aron je ranga hello sir college venga Mizoram rural bank kha ni jang khan miswal tu ti shat lauten an ruka rang taka runkal venghal turin esa ina du che a in per thauzuka
ole karon phe nga lang ti in phone da a in phi fai zung in a jacket a ha a phe khok abuna a phe ve tangal awa thlen chuan mi puya lo pungkhom nak to a constable pakhat chuan lo hui vatin avalut ve ta a engting nge rok ani ti in sha ti in pc chuan a zot ngal wat an si chuan tlangwal pakhat walkin no pangho lo in fiam mu a tunang jingkara tenga tinge mo an hon le ti in a bel chianga kongkhar chu alo in hong hwa poisa an dana po chu ti bawk ti in alo changa bank manager hi khunge om ti in pc chuan a zo zui le ngala chuti lai tak chuan janmu thawak lo ti sha takhian an bank manager chu aron thleng ve cha bawk pc chuan a chevel chu alo en renga inkom lokang o ti in a room lama chuan a hruai lu ta ni zana engei ti pc chuan chik tak enina ti a kan nau te adam lova kan tlaivar te utho ani bank manager chuan alo ti a mail en po chuan tlaivar in bua zo hlim hlot ang khop mai bank hi engtikin nge rok ani ti hriat nichin mai khan min ron khola en reng po hian chabi manga hon nge ani ti hriata nangma lo chabi kolan omem keima chi in galakol chuti ani si chuan rin hlel om takini chu bank manager chu ameng chen ruma ni zan khwa in dam lo na awangin kameng tlaivara ka thu choi i oi lo chuan kanu puipu izo theialom alo ti ve muk mai chabi chu khoila nge ida chin ni zana I in lama midang ron leng an omem pc chuan atile a an ompo ka shelo fa pahni ka neya au pazok chu api te in lama ka da pheya kan nu nen dam doi ina kan om char manager chuan alo ti a I chabi chu tu emo in an rubawem ni tuna hian I ron kengem o he karon keng ti in a khai langa chik tak chuan pc chuan en wang mai he chu mai da themani hi ti in aron phun chhuaka midang ho chuan makti mel takin an lo en ngal thap mai chabi hi midang in an khoi ngaim pc chuan ama pu en lem lo chuan ati a manager chuan khoi ngai lo ka chungte taknya pon an khoi ngai lo alo ti a ani le mai da kai hi engtin nge soi fia don ama en kal chung chuan a jot ve ngal ka she ho lo lokin nimin tlai kan ban don khan kan na thok pakha chu ka ruma alu jok take chupa chu tungi aming lian zola ania vo in lama ron lang mayang ole office in chan huna kan ron kal leang a mun thli thlai hi chuan omzia nei cha lawa an nu ma hi an thup thiam khop mai kongka hi an kal le tamia lo hi amma ka ni ti na thawa ya an office lama chuan an chho zui tangal bok esai chuan pc ngai dan te neim ativara nation lo thil makti chu ka ne enge makiti chu an nu ma an thup le vek thei dana an man mo lo le ti asha theya an phekok thla tak ngel po lang lo ma chenga tinge chu ti taka film khur le man mo lo chuan kongka kha an kal le lo ti hi alo ti a si chuan an jok ti hi mi in sha se an du anga chui chhuah thei an ni an in jing lo te po ani ma na alo ti a pc chuan chu ka ngai dan ani a ma se pc chuan ati vele maida them kha enge omjani ta ang si chuan alo ti le khau chabi lem siam nan maida a khan chabi kha anem kai po ani theya kanjil rulak pen nan an ti po ani theibok pc chuan alo ti vele rilulak pe ni ti chu enge omja kan chui chungin thui tak an lo thleng man to do na pc chuan ati a si chuan engpo ni se he khe chi kan kuta om do nem kan la chiang lawa ma se om nge chu ka ring engpo ni se tu chuan ei turin ho photla chanchin karon shil le don chenya ati a pc apo chuak zuita ani luka sa chuan te buya wa som kwala taxi zungin an loading dun rana taxi alo thlen chuan lo pharding in an luta engma soilem lo chuan an ngoi ngal hlom mai an college thlen ma a bangkok tami puilo om nak chuan muin luka sa chuan enge mon ti le ti in zo ber po nei lo chuan a chung ve mai maya taxi driver chuan ni jang khan mi chual in kha bank kha an rok ani ome alo ti chuan awazia lo chin vi o ti in an chukna tur mun an thlen ta ka wangin an chuk zui ta maya te boi chuan gate an lu rual chuan upc a chele nge don ani chu ati a luka sa chuan makti mel takhian tunge pc chu ti na zo tho mai ka zen nui bel pa ania a chelo ra pania te boi chuan ati fiam tho laka a in thiam lo ruang le loi si enge achet na tur chu ti in luka sa chuan a zot vele zela o detective ania police department noya undercover in a thokalom te boi chuan alo ti zat nui hukin a case ani khernang luka sa chuan alo ti sam eta
an chui tir le em ang Mizoram a chuan a thaber hri alom tewi chuan alo ti ve ngal chat mi tha tak tak kan shat lo hian tamania loka chuan ti in engman soi zui to lem lo Victor te po thakhat chuang set anom hnu chuan apate omna lampan turin anin siam ta a in chu amirin takkuta da in an hota wang mai Mary chuan apa in nge a chhuah san tur chu a hu phur viau maya ma che tu na chuan Victor che hi a bel tur nei chun ani ta si a zui lo thei lo din huna ading tlat tlai lama an han thlenga Victor te po an lo lom thiam khop mai apa chuan kom falin engkim chang zokin a choi le ta a chumi hnu chuan anin tur bik chu lo in an pahni chuan an khosa ve ta a Victor pa chuan engkim chu akuta ada aveka zampora chum dona le a inte chu nei vekin allal a sho thiam khop mai Mary la chuan engshi heglo chutianga an thopui mel makum hlun ram chul lawan engkim aron thunun ta chu Mizoram an thopui ten an ngai thei ta lo hle a anin tai chan ta reng boka duamna akhat ram chul lawala chuan engkim nei vek adu si akong dal tu chu Victor kal tlanga then faizel mai atuma tuna chuan Victor po atnangaya alet le ngei do ne Zing lamdar somle chan ve ri chuan PC apo an SA narun khola khe chu an kuta da ani thule an na chu in chan chia thu aron soita a PC apo phur takin office lama akala asha tur poimo te angai thau zo nuwa bank lampan chuan a chuak le tangala bank azuk thlen chuan an lo ngui nya hian a shiata poisa an kol tamlai takni in SEDP sem chwa tur noi chomthum le an mani kol sa noi chomni lai mai chu abo veka lom viau thein hek lo le kil khata chuan lo lom ru viau te po a om theyang chu manager room lam chu pani nakal tangala lian zwala chu aron kal to em ati chuan manager chuan kal lo achung te po kan khola zana ho lo thu in min lo changa ati a arin hlel om ta le mai pisia chuan ati chup chuan kan security po aron kal mi alawa ani po lian zwala ang takin zanlama ho lo ve tho ani ome manager chuan lo ti le anom na address in em pisia chuan ati a lekha pheka ziakin anin pe a an office lama rang taka chawin border lama duty te chu zan lama tlangwal pahni ramrikan anom le omlo anzo tanga zung bok border lam chuan chu tiang mi an mu om an shat lo thu an lo soya lian zola le security sang zela te chu an thalak thon ngalin an mu ve le a man ngal tura thu pek an nita ani chumi hnu chuan anin lam ve ve chu panin zona an zota an nila chuan engma shelo angin anin soi si chumi hnu chuan mi bo angalan tirin an thalak chu internet le kong puidung vela tar anita ani PCA chuan bank manager in lamte po indik le veka ma che engma thil dang lam a mu bel lo a choi ang che chuan anu pui chuan alo choi bok si a malak dan tur wanga ti kher mai engpo ni se lian zwala le sang zela te chu mu phot an ngai ti sha in an zong na sa to khopa tu mala chuan ka mu en ron ti si lo boina chu ain thwa ta chun mai ani thanglian sanga champa electric veng hian min do dal fo maya iti to pangai ta in ka sha ramchul lawa chuan Victor en ran chung chuan ati a champhal chu reikal ani lawa ni ni chungin ka zo fel man tura nga yang o Victor chuan alo ti ve maya do vela chuan Mizoram lu khu thil ol ai ani ka varing lo em alo ti supa ramchul lawa chuan ani khop mai boya kan ho te hi en thli thlai pa kala duwa in thil ken tur la hi atam don si a thei phe chuan ai zol thleng azuven puila ka du ngo ta chin alo ti veli a tual that tur ngo chuan an tir lo top mai mangchina chuan Mizoram le helai mun chu a in thlau viau ania aral muang viau na in bitin mai khu an meng kar meya rin hlel oma khu sak chu chi viau lawang alo ti ve bok Brahman level 5 tak nei angai ni chu apoi mo ber chu duty te khu kan lam siam kan lam changa kan siam chula chu kan ti mak mo ani Victor chuan alo ti ve bok khalama kha chuan har satna omlawang transport minister kalau bia anga ani khu ka sangoi zon pu ani a ramrikan ber khu hau tak lai tur ani ramchul lo chuan alo ti vele khau mai transport minister ber I sangoi zon pu ani chuan ramrikan chu har sawak do nim ni Victor chuan alo ti a adoi sep java baka khulama kan duty te la khwan an lo en fel na cha thin mai chi a Mizoram chunga chuan boina omlo ramchul lawa bok chuan ati le a
avamak ve mole engpo ni se kong dang kan rek angai ni chu langsar si lovin kalpo na rem tak tur jaw luya khwan zon masak angai ni chu Victor chuan alo ti a chu chu thilfin thak takani daw vela chuan alo ti ve bawk engpo ni se ke ma nge yin kong chu ka zong anga jaw lui kwang te deu lai te khu aruk dewa kan zona kong po kan sia langai ni chu man mo thu thu ta che chi po ani lo chu Victor chuan ati a man mo nga ye ma se film khur angai le bawk ramchul lova bawk chuan ati ve le baw mai naktu ka ka chhuak anga ka zu chian reng reng ange Victor chuan ati a chumi nu chuan a chhuah san zui ta a khopa chuan Victor ipa te mo ani mo nui hu khu khian aron ti a niamole thilman mo thlak taka oma Victor chuan alo ti ve mai bawk ron leng ka lo tum dewa sin khopa chuan ati a ron leng ro mi ron to ser riau mai engi ti ta nge mo ka lo ti man hiala sin ati a Kolei banga te boi chuan avoi khatnan Lucas chu alo ngak ve nge ya Lucas ron lan chuan ding hal hluain alo nui varvar mai min lo ngak rei to em Lucas chuan nui varvarin a ron ti a rei ka ti che pani pangchang o je thian te boi chuan alo ti a ma se anui le varvar awang chuan fiam thu mai mai ti a she thiam ngal karila tram nu tuka thil ei koilo kang o Lucas chuan ati a aron ani ma jok karei man lo ania te boi chuan alo ti vara kantin lam chuan pan chui ngal an va thu fel cha ti chuan an college mi ti ho chuan an lo en chap ti a sha a an jak ang reng khop mai mi in min inania in hup de chung chuan te boi chuan ati a Lucas chuan ka sha lom kan mel tha a kan in me an ti ve ni so alo ti fiam tho maya ei tur alam chui ngal bok an chutna chuan midang in chut an ron dil ve a rem an ti ti lan nan an lo bu zau bok me che pakhat chuan beng rok tu te chu an la she chuak lawa munile zo big lem nei lo hian ati a pakhat jok chuan ni khat po la ral em lova he tiang thil ti tur te chuan film khur takin ro man na po an siamang chu ke chu an chi chhuale po ka ring lo alo ti deu du a Lucas chale te boi ero an ei tur cha lo thlen hun chu ngoi rengin an lo ngak thung me sia ron tong ma sa jok chuan enge kan ei don ati le da ya pakhat jok chuan ei tur po ka shelo i du du kha cha ro alo ti ve maya Lucas ate ei tur cha chu ron thleng chia bok khupale Victor po an in an lu che a Mary chu lo phu lutin khupa i lo walang du lo ve alo ti a om na ma cha a pon chuak ve fo thin ani a thian kom tur mu mal anei lo chu she ati ve hle ti po asiat khupa chuan mani to ka boy pui tur ka nga ve emalom alo ti sam eta Mary chuan helai mi ho hi enge mo in ti ni ka boy hi in ti ve khlom maya zona mit meng de upu chuan Mary chuan ati a Victor chuan helai chu khopuya ni ve lawa engkim hi tho ve ka ngai lom ti na lo in jol vat khupa po chuan Mary phan in wachak om ve ati a Mary chuan tho pa in ni don takan siamange alo ti vara Victor chuan tui deuh khan han siam sak ro phan hi a he hlur maya no thum lai khan ron siam sak ro nui kur kur hian alo ti ve a Mary thingpui siam lan chuan khupa chuan zoite in ipa tirna chakhan ikal don ta em ti na zo sur sura ka kal le mai lo chuan Victor chuan alo ti sam e thung ti hian nu pui iron hona reilo te talte chu a chol tir ve che ka ringania avoi moi pu tak hian khupa chuan ati hluk a khai ka chol rei to alom ka ti zo chuan ka hadam ve to ma na Victor chuan alo ti le maya Mary po thingpui no thum choi na ron phei ve che a an soi lai po du tok zairel in ti dang an vor san ta daya Mary chuan Vic naktuk chu min len khu thon pui ve te ina tom ngo thi chu ka ipik zo mai don ati a khupa po chuan ni e mi nan mu ve ang che ti hlau ni om tak hian a khung che a za pui deuh chu in ka sha alo ti fiama Mary lagrun tok alo atling ngang mai rum taka Victor mel chung chuan min za pui tak tak ani thei ka ring ati bul maka khupa ero chu an mu lo lama anui tut tu thung Victor chuan ka boy ve chin em maya ka pa in me zora ma min tir le ngala ma se nak tuk che azong ka len chwa pui don chenia chhade ugyan ati ve maya engti turin nge tir cha amak e kan ho ve chawa omshan ngal te chu a Mary chuan lung oi lo ti sha takhian alo ti le hlak hlaka kan dam dun chung chu omdun na hun kan la nei lom Victor chuan alo ti a Mary ero alung oi che lo ti a shat engma ero asai zui du talem lo lian zola le sang zela te chu an chung te thlo in azong chuak veka ma si an chung te nge po chuan zana changa an la ron homi alo thu bak sha tan nei si lo
PC apo chuan bank lam apana manager chu avamule a eng emo an soidun hnuwa chhuak le in report peturin station lam apana an SI chuan alo chhawn varin chanchin an nei le nei lo te alo zota engma nei lo thu le a hriat ang te chu ashila an pani hian an rin hlel om khop mai SI chuan ati muka border lam duty ti khan soi an nun nei tu PC chuan alo ti dai SI chuan kan mi soi ti om chuan ramri an kan lo ani hmel alo ti a Mizoram nge hian an la om kari nge engpo ni chema nia ngai tuan man ka du tlat mai PC chuan ti in a chhuah san zuita a in lampani na inkhal hongal wangwanga aroma chuan ngoi rengin a ngai tuan a koma miswal che dani oma angai ruate chu chuidonin adik lo lai te rem khoma asiam rem jela makti deu ero ala nei ta chu khami te pani khan alan dan mai chuan chabilem siamin an hun rem chang nei ma sabera in thurwalin bank an rok angin alanga ma se chu tianga thil lang sar le alan dan mai chu ani che aring lo ani engwangin nge chabi thla an la ani pu in film khur takin an ti file lawang man mo taka cheni ta se an hnu chu tinge thup an tum le mi alo bank rok an ni ti sha takin engwangin nge kongka kha in hong sa ve ka anda midangin an rin hlel theina tinge an bawmak ruk rumol berpu in chu tiang chuan ati du angem bank an rok ti hi midangin sha se an ti em ni engwangin nge an bank rok chu midangin sha se an ti nge ni a he tiang thil lan dan jong jong phena hian thil dang ala in phum ru zo chu tiang thil jong jong ngai to chuan PC chuan angai to anaram chu len kwaltir vela a phone ring hor dar dar chu ena a thingpui in tur choi chopo ngai ang po chu angai to na a sen luata alo dai vek to ti mungal hello sir PC tun mai khan sang zela le lian zola chungten FIR an ron the luta tun thlenga an la holo awangin maseda kar somni pali ala ral che alo awangin naktuk lamaron kal le turin ka ti tamai le lama mi chuan aron ti zungzunga ole sir an chung te po chuan an chin an shilo tak tak ani chuan he mi te pani hian dam to kher lo mai the PC chuan atia enge soyum zia le lam mi chuan alo ti wat thil thlen dan zong zong chutin an dam to lo na chan si asang viawin ka sha phone a chan soi vek chi ani lave naktuk lama kala shil fia don chenia PC chuan atia anin biak na chu an di top zuita ani ei turan ei zo chuan te boi chuan min thla to lo mai ro atlai to si taxi kala anga ka ho mai don atia Lucas chu anir sak kawa thlang che ati muk mai taxi chu chang dunin an ding tarenga bank rok chung chang hi mi in an ngai ven jaw mai itvm te boi chuan ron ti te daya bank ani miawa baka kanram police te hian case sin fel lo hi an nga na sa si a kanrama hian PLT hi omve se a tha ang Lucas chuan alo ti du a private investigator ni tur chuan fin ve tok angai baka hausak le hwai sente sum nei ve deu te hi anga ya kanjama hausa ve deu te la hi an fa te an lak tlak lo thei si te boi chuan alo ti dai hausak wak angai leine mi fin phut chuan engkim hi ati dan kong ishimayang chu Lucas chuan alo ti a engma soi lo chuan an ngoi dun wangwang chuti lai chuan taxi po ron thlengin an lo phar ding wata an kalna tur hmun te soin an tlan chuak ta hala an thu soi lai chuan te boi ril ru chu khoi ngang aniang UPC khan he case a khoi angem o zan in chu unu nui ka zon mai mai ti ang ati swaka taxi driver chuan PC Lalpekhlua khamo alo ti wara te boi chuan o ni e ishe ve em ni alo ti wara mai shelu tuklat ka ngai sang ti ania taxi driver chuan alo ti a an ngoi wangwang nuwa taxi driver bok chuan boi en case mo PC chuan khoi se iti ti ina zota te boi chuan phur mel fashion hian o tu na kan college bula rural bank rok hi ishe ve em he case ania ka ti alo ti a ni e tiang case khoi turi chuan kamirin bel berpol ani kan mi thiam deu te la kan ram shoi tu te le mi thil ti thei deu ten an son chuak zung zung mai zel si a PC apo hian son watania karin alo ti zung zunga ni etero tlema fingwar deu le an thil ti chui deu thei tur an ngai te an thunoi thei lo mi hi an son zung zung zela kan ram hi zong engti ka ma hian in tluk thlan na kan ti ang the kan nei ve don lo ani hi te boi chon lo ti a chu cha chu lo mi re thei the kan re thei em ringa kan chan ai le kan chan vo po kan chang ve thei lo thingtlang lama kan u naw lo nei mi te la in ham thatna an tung thei hek lo
mi ho cha ho sum ubele e ru ga zara ni tin kan e khop chok chok kan thok chwa ka achang kang le ho cha an kang thur thur mai ani hi taxi driver chuan lo ti ve le a soi zui la chak le ma che te boi te inan thena wangin an chuk san ta a luka sa chuan kapu mi lo ngak lok o ti in chwa ka te boi chuan kai phein nang ma ho tum to reng reng su mi thalawan tam si taxi driver la iti ti pui chiam chiama mi hi ring ma theilu tuk ati a te boi chu nui var varin ole kapu a han ti a luka sa chu ner sakin kal ro kalo thi rang che ati a te boi po chu eng soi to lo chuan anin lampani na kal ngala kong khar a hon don chuan ron hoile tin abana vai zewa aluta chumin hu chuan taxi lampanin luka sa chu akala chuang thuain anin lampan na kong asuya anyam zui ve ta ani phan no ruklai a in zo tak nu chuan khupa po in hozai rel ve ta a victoria chuan pon thleng wa tha in engemo an soi sup sup nu chuan aron lut ve ta a kongka kal tha in khumlam apan zui ngal kan khwa akan ina khan omle mai ka du kirle mayang victor mary chuan lo ti a ilunga leng viawem ni victoria chuan lo ti ngal leng lu tu kapa ka nga ya athan ti khatlo ka du ani mary chuan nuk ul lek lek hian ati a victoria chuan ko avatin dwa takin anung te chu azu sakheu hewa kathil ti tur hi ka ti zawanga kan kaldonia dam doi hian ati a mary chu victoria oma bein a trap hliam hliam mai naktu ka kan leng chhuak anga idu apiang ka le sakang che o ye chak deu deu ti po kan ei ve kang victoria chuan ati sup supa nang hi chu omlo la dam ve reng po hi ka chak lo sin victor mary chuan in nit lap lap chung chuan alo ti kan follow piang mai tur hian alo she palange film khur ro victoria chuan alo ti hluk ni don take o ka ti pal kanaute ti in mary chuan apum chu adoma abezui siam siam bok mary dan vel chu khide over ver chung hian victoria chuan alo ena he me cha hi khovela a me chi mangai masak berani a adam chung jong hian ama awanga dam adu anga ama awang vekin engkim atwar chuakang chu chu victoria thinlunga thu in phum ro ani taka victor mizoram lama ikal huna chuan in hmunte ron ngei to ala khulam chu aral muang an ti kha omda yang myang mary chuan ron ti chhuaka ni e ka ngei to afawa kan la sei du nang chu ka ti me kania victor po chuan alo ti a kapa in le ramvel te kha tiral daila nun tharin kan pani chawin bulchan ti ang mary chuan ati le siam siama a phur mil khop mai ni e kan ti ang idu apian chu ka ti zelang victor chuan alo ti le a in ko arialin muzai an rel ta a morning now te nu kha oi thingpui tur nui varvarin victoria chuan mary ron thaulim chu alo chona nui sakin ka hmangai che now te pa tur chuan galom o thingpui wang hian mary chuan alo ti a an pahnih chuan anin nui varvar eirong po bol dunin victoria po mary chuan a zirtirna saboka e siam vel chu thiam to takani an siam pe nu chuan tuk chuan chu hlim takin an kil duna chumi nuwa intifain anin chei dun le a leng chuak turin anin pe tak tak nu chuan victoria chuan motor la chhuakin an leng dun ta a kongsir ei tur tuinhai tak tak te chu an ei duna dora thomhno le naute mamo tur thil te an en dun vel bok mary chuan nuamati in ahlim em ema anui varvar reng mai victoria chuan fanu adu a mary ero in fapa adu thung anin hnial der phona in victoria chuan fanu kan nei chuan anu ang mai mel thale mitbeng moi hi ani anga a feldon si alo puitlin huna anaute en kol thiam takle anu te chok jang khai tu ber ani dona lom ati a chutia angai to chuan mary chuan fanu nei chu atnya shan lawa a pachalin atan vek angai to ti asha chuan ahlim em em bok kongle lama a pasal ang maya mi papa tak chu a fa u ber atat a odvi a apa nen jing exercise an la tur ti amit thla a an ron ho vela thingpui lo pek dan tur tele a fa pa le apa in chai fiam tur lai vel te thleng nen amit thla a du zok tur po she thiam lo eng po ni se pathiam thu thu ani e atile ngot thin zandar somli achan ve ani a pcf phone chu ronji darin angai to na ata ha chol lok adu awangin muzai kha rel ani a har chiang hle hello sir pc tu na rang takin chhinga veng le sarun veng injina khan local ro hei kan bank manager ka a in hnoya thia charani le lama me chuan ron ti a in per thongal ot enga thia chari ti elo oni e ole karon kal ngale phone da a mai chu tuivo ta phi in a in ti hara chumi nuwa jacket ha ina phe khok abuna akal swak da ngal bai ka ti nun rwal chuan chinga veng lampanin atlan ko vok voka
ava thlen chuan an lo om khom lui to mai bike chu ti dingin ava ban phe nga la constable ho chuan lo hui vatin kong lo kian tur chuan an ti a ava thlen chuan chik takin a en zui ngal back manager chu angonga thuk taka zai ani a adul mun hia vi na hnu ma omin amai chu chemte chuan du to ka zai shep ti sha takin a chik nuai bok he thil ti tu hi chuan a ho hle ani lo vek pu in setana fapa swal khoi nuam ti tak le swal khoi tu ma awa kwal roi ani hial ta ve ang thi sen chu abonoi boka akor hak lai chuan akai khat vek bok ruang hi tu mu nge pi sia chuan ati vata rol thar pakhat chu an run kai chhuaka he pa mu hi ani e constable chuan alo ti vat pi sia chuan constable ne na chuan a phone a pe a engkim mai kha thla lo lo vek te veilam le dinglam te alu le akilam thling khan o ati a rol thar chu kain bank manager te in kota chuan a shwai pheita a engtin nge ruang chu iwa mu le pi sia chuan dam ta phian ati a an gara zona son major ran ka tuma ka ding data lighter ka tal eng cha ti khan thi chen ron luang chu ka mu a street light engin a chhun ve boka wangin alang chiang khop mai rol thar chuan alo ti a ani le I mu dan ngai khan ruang chu tu na so na lo omem pi sia chuan ati le a o ome thi sen chu I chuya ruang chu I mu tamai em ni chu tiang chu ani mai e ruang I mu lai chuan engtin nge I om ka ham hai deu ti lo chu engtin vak ka om lo wow avamak om ve ni e hospital a 4th grade na ka thok ve a he tiang hi chu ka mungu na lom o ani chu ani le chu min hu chuan police shilta em ni pi sia chuan rol thar mit in kar chung chuan ati le a ni mai la ve so mi pia deu luk so he veng YM secretary in ania ka tlan lu ta ka vashil mai e hiao tlangwal thluak phim tak ini chu ani secretary nen chuan in vein le ta a o ni e achung ti chil ma in midang arukin kan ko khoma midang tia ashwai tu puile member arin deu te a phone khoma secretary chu ila sha e kan chung ti anya min va ko sakta che ole ti inakal ta a revak lawa ron let le in alo chi bai thwai mai kapu hei in pani fin na azara police ten hu china konga min puitu tur nu ma min lo ven saka kan lom le mai ati zui ngal kan ti ve tu reng ani e secretary chuan alo ti wara engting nge khatianga chet na chang kha insha theile makti mel ta kyan pi se chuan a zota engdang ni love detective na lam hi kan tuipui ve a Sherlock Holmes pe chu voi tam ka chhiar chuak to nge YouTube lama an story da te a chhiar tur chi te nen lam hian ka mai pal a omani chuan amak ka ti viau zo kang alo ti deu hluaya a chale mai a ani herol thar hian a ron kai thau chi a ama tu na kan mithi hi tunge ani shengai chu ani photang mo shengai te re nge hun rei tak chu wai me a po kan thok du na kumin hi a ol kum ani ve hlau zo chutia isha chana wang chuan a chungte ti phok lek ma chak a yin nu ti bo thei tur ven pui tu tur che jong ma sata a o ni e ifingin I chenal le mai kalome ani nangwala khatia ruang mu khan secretary in lama tlan pheina chang kha engting nge ishiat ka pate nen hian nu chui lam hi kan tui ve a le khabu hi ka ho na sa ruang ka mu khan ka ril ruwa ka pate a lo lang ngala chu ani e alom omle mai ani le ruang dan in mu hian enge injil ruwa lo lang ve le tol thatu hian huat na anei ani lo vek chuan damdoi engi momak tak thi sen chhuah chak na lam chi rui ani nge yang secretary chuan ati a nang vele ti enroll thar chu azot vele ngal ke chu karin dan mai min zo boka achung te tu emoti ani karing hei anin hnuai loka arwang mu ani a entirnan anu pui hi lo ring hel don ta ila a pasal nen garasa anti ti lion tiang hian a che phut ani mai long mo ka ti rol thar chuan ati ve thung ngai dan thatak ve in neya a fin thlak le mai ma se dam doi rui kha chu ni che engi mo thom chuan hun chu ani nge yanga tol thatu hian a hovia wanyang ti kha pum zok tama chuan anu pui ti ni se enga nge garasa kher an nu pa an ti ang le an ngui tak ring wang chuan engpo ni se in ti tha e in chinal viau bokania ti in a kaltir ta a ruang chu en le thuak nu a mi puin an seng hoi thei thu a shilta a anu pui ero abyak tlang ngang lo awangin arwang thlak nu lama muturin aril ru asiam ta zo kani manager bertha ani le ta ka chuan aril ru aboi ve ta viau maya engtianga malak tur nge ni ang lian zor le chang zela tela chu mutur an la der chi lo
aril ru aboy ve ta tak tak mai tun chumza chu kan mel ma hi a fingkherek viau ani lo vek chuan engthil emokal chua satli a umani nge yang ati ve ta hiala esai ne na an ti ti zet nu chuan hozai rel ta a inbol faya jinglamdar thum ala rider to mai muthadam phuta ril rufim put a thajok tiril ruchung chuan muzai arel ve ta ani tebui chuan zan lama bengrok chung chang ave ema wangin pcbial nu akazen ni bawk nu nu ichu avadi ema unu nu kan college bula ben kan ro khai sheve em avati thora nu nu chuan o sheve e enge ni ta ti na ron reply wat khami chung chang kha upc hian a chhi do nim le done tinge oi kavalom tak aming cherna tur ani don ani chu enge aming a cherna tur nu nu chuan a she thiam che alo o a chui chhuak anga ibel pa hi alar to ngotang a ho chu tiang i zir lai cha khangai sakro bel pa te inei ti ka sha anya te bui jak deu si chu asin ap apa tu man mulo ma che ajak ve em mai ani chunjom zel tur in jawa in mutui mang chale vek ule